Kan in luah hian cheng ve an awm ziaktu LD Hmar. Kum sanghnih paruk kha ni tain ka hria. Zirna avangin Aizawlah kan unauin in luah ve kan tum a ni. Ka u hi college kal tur niin kei hi higher kal tur chiah ka ni thung. Aizawlah chuan ka nutei te inah kan thleng phawt a, ka nutei te hi Bawngkawn vengah an awm thin a ni. In luah tur chu a lo vang hrep leh nghal a, nilengin kan zawnga kan la hmu mai lo va, kan hmuh chhun velah a to thin bawk si. Tlaiah chuan chau deuhin kan hawng a, a tuk leh a zawnah kan ti tawp mai ni. A tukah chuan chawi khamah chuan kan unau chuan kan chhuak leh ta. Hemi ni hian kan kal hrang thung a, Sawi leh lawk ila, keini in luah tur zawn ve hi chu veng mawng lam tlema tla ber lam deuh hi kan awn deuh ber a, hemi ni pawh hian veng mawng leh hmawr lam ka zawng deuh ber a ni. Tlaiah chuan kan duhthusam ang kan hmu hlauh mai a, veng mawng lampang Assam type in chhawng niin a chhungah a chungah chuan chhungkaw khat awmin a hnuai chu kan biak chu nia, a luah man kha. Cheng sang khat an ti phawt a, a to kan la tih deuh vangin kal leh mai kan tum a, mahse inneitute khan zangaiin in luah mai dawn nia an ti ta a ni. Kan lawm kher asin, enge kan tawn dawn hre lawk ni ila kan luah lo chiang ngawt ang le. Kan haw nal nal a in luah tur kan hmuh chu kan nui deuh sang reng mai. Ka u erawh chu a lo la thleng lo thung a, ka intihfai zawh hnu deuhah chuan a rawn thleng ve a, a va vang ve le a rawn ti bui bui mai. A hahdam deuh hnuah chuan ka hrilh ta a ni. Ka u pawh chu a lawm ve khawp mai a, a tukah chuan tihfai kan tum ta nghal a ni. Ka nutei pawn min puih ve tum bawk. A tukah chuan kan chhuak a nileng deuh thawiin kan tifai a, kan tifai ni hian kan inchung turte chhungkua chu an lo insawn chhuak dawn chiah a ni. Ka nutei chuan in inthiar chhuak dawn ni maw? In awm loh te chuan khua va har duhawm ve an ti luam a, anni chuan eng vak mah an sawi lem lo. Midang an lo awm ve leh mai dawn alawm an ti a, naupang kum sawm vel awm chuan a hrang a nia a rawn ti reuh a nih chu. A nu chuan a kaisawn nghal dawr dawr mai a, ka rilruin naupang thusawi chu ka ngaihtuah chhunzawm rauh rauh mai. Naupang thusawi mai mai tiin ka hre chhunzawm tawh lem lo va, kan inluah tur hi fa lutuk a ni lem lo va, kawng an jeep road an ti atangin Step sawnriat vel ke kal a ngai thung. A tuk leh ah chuan inthiar lutin bungraw mamawh zualpui kan lei bawk a ni. Zanah chuan kan riak lut ta nghal a, a nuam chu kan ti ve khawp mai. Kan unau hian kan inkawm ngaih bawk si nen he in kan luah tirh kar hi chuan engmah kan tawk lem lo va, class pawh kan tan ve dawn ta reng mai. Kar a vei leh meuh chuan Eng eng emaw kan hre ve tan ta a ni. Zan khat chu lehkha kan zir melh melh a, a la tlai lo bawk. Lehkha kan zir lai chuan inchungah chuan thawm kan hre leh thin a, chhuat a kal ri ngei a ni. A pen zawng chuan chhuat phah chu a ri leh thet thet thin a. Tumah-in an luah bawk si lo. Pen ri chu a kual a kual leh nghal a, chu mai chu la ni lova zawi te te a phun ri sep sep ri a tel bawk. A chang leh a inhnit leh faih faih thin a, ka u chuan han enchhin teh ang a ti a, kawngka awng atang chuan kan bih thla ta a ni. A thim hian a thim mup hi ni ber mai a, tile bang chhanah chuan kan beng te chu kan han ti si a, Inchhung lampangah chuan thawm chu a la awm reng mai. Mi an lut ru nih kan ring ber a, tukverh vel chu a inkalh vek bawk si a, beidawng deuh chuan kan chhuak thla leh ta a ni. Inchunga thawm chu kan hre chhunzawm ta lo va, mahse kan awmnaah ngei chuan kan hre chhunzawm ve leh ta thung. Choka lamah chuan lehkha kan zir chhunzawm a, Chutih lai chuan kan inbang chu rang mang kheng hian a rawn inrin phei ta zur zur mai le, kan va han phu nasa tak em. Pawnah chuan kan tlan chhuak nghal a, in chu kan en kual a, khatianga ranga han kal mai na chi a ni lo hrim hrim a, a thlang lam phei chu mihring ina han ban phak tur chi hi a ni lo hrim hrim a ni. A hma lamin inchungah thawm danglam tak kan hre tawh a. Tunah kan luah lai bang ngei a rawn zut phei leh puat mai a, mak ve tak chu ni. Lehkha zir pawh chu a nuam tawh teh chiam lo a ni. Khumah chuan kan zum kan mu zal mai mai a, kan lo chhing zet nge ni. Inchunga bungbel chhuata tla ri chuan min ti harh hlawl mai le. Ka u erawh chu a la muhil tui a ni ang chu, a la hna ri kuk kuk mai a, kei chuan thawm chu ka ngaithla kar mai a. Nakin deuhah chuan chhuat chu a chik leh ṭat ṭat ṭhin a, a reh leh deuh vang vang a, a hnuah chuan a rawn ri leh ta. A rik a reh rual chuan thutthleng sei nge dawhkan ni dawn, a inpawt tawlh nge ni, a ri deuh det det mai. Bungraw inhnuk ri ah chuan ka u pawh chu a rawn harh ve hlawl mai a, enge a, a van ri nasa dawt dawt ve a rawn ti a, inchung lam chu ka lo kawk va va mai, kan ngawih dun kar lai chuan a rawn kal ri leh tawh, a kalna chin chu a hriat hle mai a, light chu kan ti eng a, thawm chu kan ngaithla reng bawk, phun ri bul bul chuan a zawm zat bawk a, a chang phei chuan Nupa inhau ri te pawh a ang hial zawk a ni. Tawng ri a rin deuh chang phei chuan chhuat chu a rawn ri leh dawt dawt thin a, thawm chuan kawngka lam chu a pan hnai zel a, kawngkhar chu a ri dat mai le. Inchunga lawhna step chu a ri dat dat mai a, rang deuhin pawnah chuan kan tlan chhuak nghal a, mahse tumah chu kan va hmu ta chuang lo a ni. Hmuh lohna hman a ni lo hrim hrim a. Inchung chu kan han bel chiang leh a, kawngka chu a lo inkalh tha thlap lawi si a, a chhung chu a thim vek bawk. Hemi zan hian engmah kan tawng chhunzawm ta lo a ni. Han hlauhna em em pawh kan la nei lo va, a tukah chuan inneitute inah kalin kan thil hriat chu kan hrilh a, chahbi kan dil nghal a, inneitupa chu a lawm deuh nge ni a nui leh vur vur thin a, Tukthuan chu kan ei fel a, inrinni a ni bawk a, kan hman ve hle mai. Inchung chu han en kan tum ta a ni. A tirah chuan ka u nen chuan nang lut hmasa rawh tiin kan innam leh chawt chawt thin a, a tawpah chuan ka u chuan keimah kan lut hmasa ang e tiin kawngkhar chu a hawng ta a ni. Kan lut ta a, inchhung chu a lo rim chhe phian leh nghal a, khum ruak pakhat leh thutthleng sei chhe ve deuh pakhat a awm a, bungbel hman vak loh tlem a awm bawk. Kan en kual zel a, engmah thil danglam kan hmuh tak si lovah chuan kan chhuk a, kan kalh tha ve leh mai bawk. Zanah chuan lehkha kan zir leh a, zan tir te ah chuan kan inhnaih ber ami chu pa chu a lo leng a, kan titi luam a. Thil pakhat, ka beng ver zar mai a rawn sawi zauh mai nih chu. He in luah hmasa pakhat an tlangval damdawi tih hi bathroom ah a lo muhlum tawh a ni awm e. A haw hnuah chuan kan sawi chhunzawm lem lo va, lehkha chu kan zir chhunzawm leh mai a, hemi zan hian dar sawm velah kan mu ni. Kan mut hnuah hian rinlawk ang ngeiin thaw mak tak tak inchungah chuan kan hre leh ta. Chhun lamah khan kan infiah viau kha a ni si a, kal ri det det ri kan hre leh a, a ke chu a piah a pen dim viau niin kan hria a ni. Bathroom lamah chuan a kal tain ka hria, a chhan chu bathroom awmna kan han hriat tawh vang a ni a, bathroom kawngkhar hawng ri chu kan hre leh ta. Uluk deuhin thawm chu kan ngaithla leh a, na ti hmel taka a rum kawk kawk ri kan hre leh bawk. Hlauhna chu kan nei tan ta nge, kan khur ru der der thei a ni. Ka u pawh chu a tawng ve chhunah chuan a aw chu a sai deuh dar dar thei a, rum kawk kawk ri chu kan hre thei a ni. Kan thenawm hnaih ber pa chu sawm kan tum deuh va, mahse engmah lo nih leh si loh chuan a dawi zep thlak dawn si a, kan unau chuan inchung enfiah tur chuan kan chho ta a ni. Inchung kawngkhar bula kan din lai pawh chuan room kawk kawk ri chu kan la hre reng a, kawngkhar chu dim tein kan hawng a, light chuan inchhung chu kan enkual nghal a ni. Bathroom lam chu kan light chuan kan en kual a bathroom lam chauh kan ngaihtuah lai chuan pindan kawngkhar chu inhawng in mi pakhat lut zuai awm hi kei chuan ka mit sir chuan ka hmu buaih mai a ka u hnenah chuan pindan lam ka ti thawt mai a pindan kawngkhar chu a lo inkhar tha leh thlap tawh mai ka mur chuai chuai mai a. Ka u chuan, Hmui nei ami? a tih chuan ka lu chu ka lo bu nghut nghut mai. Mi pakhat lut lai ka hmu lawm, nichin lawk kha chuan kawngkhar hi a la inhawng reng asin ka ti ta a. Pindan kawngkhar chu hawngin kan inkual leh ta. Khum ruak pakhat tih loh chu engmah hmuh tur a awm lo va, khum hnuai chu kan chhun kher a, sazu pakhat a rawn tlan chhuak zawk mai bawk. Ka va han phu chiang kher em? Ka u chu ka kuah bet rawk rawk tawh mai a, ka tlu ṭhelh a ni. Ka u chuan, I hlau a ho em mai, nichina mi pawh kha i hmuh sual mai mai a ni ang tiin chhuk ang a ti hmuk a, kan inzui chhuak ta nghal a ni. Kawngkhar te kal felin kan chhuk thla leh mai bawk a, ina kan luh hnuah chuan ka chau nghulh thei a, inchung boruak kha a rit riau mai a, Eng emaw sawifiah thiam loh chu a awm chiang a ni. Eng emaw tak hriatna hi ka nei chiang mai a, ka sawi chhuak thiam lo zawk. Kan mu leh a, ka lo muhil nghal ni mai tur a ni. Ka mangah chuan mi pakhat hi ka lo hmu a, mahse a hmel kha ka hmu fiah thei lo va. Ka muhil tui lai chu min lo enin hnai takah a rawn kun a. Ti hian a rawn tawng ta a ni. Inchungah hian lo chho tawh suh u tiin a rum nghut nghut a, pindan lamah chuan min luhsan nghal a ni. Ka muhil tui lai chu ka harh hlawl mai a, ka u chu a la mu tui khawp mai. Ka harh rual rual chuan kan inchoka lamah chuan thawm ka hre nghal a, ka tiril chu a khur deuh dar dar mai. Hlauhna chuan min man tawh a, min sal bet vek ni hian ka hria a ni. Choka lamah chuan thawm chu ka hre reng a, va fiah turin huaisanna leh chakna ka nei tawh lo va, ka u chu ka kai tho mai dawn a mi tiin ka inngaihtuah a. Chutianga ka inngaihtuah lai chuan thawm chuan pindan lam chu a rawn hnaih phei zel a, ka khur der der tawh mai. Pindan kawngkhar lam chu hlau chung chung chuan ka en a, ka en reng lai chuan pindan kawngkhar chu zawi te hian a inhawng de de mai, a inkhar leh thin. Zawi te chuan rawn inhawng lehin kut bawr ni ngei tur hian kawngkhar chu a rawn hawngin ka hria a ni. A kut chu a tlum leh vat mai a, ka hlau lutuk chu ka ai kaih tawh niin ka inhre ber a. Ka u kaihthawhna chang kha ka hre tawh lo va, light lah chu kan lo on si lo, pawn lam eng ina a rawn ti en mai chu kan ring a ni. Fiah lo ruai chuan thil a hmuh theih a, ka en reng lai chuan mihring lu ni awm deuh chu a rawn lang leh ta. Chu veleh ka ṭe ṭhawt mai a, ka u chu ka kuah bet vat bawk. Ka u chu rang taka rawn tho in eng nge ni ta, i van rak ring ve a rawn ti a. Pindan kawngkhar lam chu ka kawk vu vu mai. Ka u chu tho vatin choka lamah chuan a chhuak phei nghal a, light te chu on in tukverh ah te chuan an dak a, engmah chu a hmu lo nge ni, a rawn lut leh a, engmah awm lo, mang tha lo i nei nge ni a ti a, kei chuan ni lo tiin ka la khur dar dar mai. Tlema ka khur a reh deuh hnuah chuan nichin mai khan thawm ka hria tiin ka thil hmuh leh hriat zawng zawng chu ka sawi ta vek mai a ni. Ka u chuan i taksa chak lovin i hmu sual mai mai nih chu tiin a rawn mu ve leh a, choka lam current chu a ti eng tawh thung. Keimahin rizai pawh ka sin ngam tawh lo va, ka u rizai sin lai chu ka ṭawm ve tawp mai. Zing lampangah chuan ka lo chhing ve sek a ni ang chu. Ka thaw chuan chaw ei lo hun tawh a, ka u chuan eirawng chu a lo bawl peih vek tawh a ni. Sunday ni chu inkhawm lovin kan mu mai mai a, chawhnu lamah ka nutei te tlawh kan tum a, chawhma chu kan mu a ni. Ka nutei te inah chuan kalin chaw kan ei nghal a, chaw eikhamah chuan kan haw mai a, khua pawh a la thim chiah lo a ni. Kan inpeng step kan thlen chuan kan in chu a lo eng vu vu mai. Kan kal dawn khan light kha kan off vek bawk si a, chu mai la ni lo, inchung pawh a lo eng tho a nih chu. In chu kan pan vat a, kawngkhar kan hawng chiah chu boruak chu a lum pup thei, light erawh chu a lo thim vek lawi si. Hemi tum hi chuan ka u pawn a mak ka ti ve hle mai a. Inchungah chuan kan chho leh nghal a, inchung erawh a lo la eng vek thung. Kawngkhar kan hawng a, inchhung chu kan bih kual leh thuak thuak a, engmah kan hmuh tak lovah chuan light off in kan chhuahsan leh ta a ni. Lehkha zir pawh chu rilruah chuan a lang tawh lo va, Ka u hnenah chuan in dang zawng mai ila ka ti a, ka u chuan a ho lutuk, thla khat em pawh kan luah lo a nia a lo ti vat a, huaisen taka awm tur Pathian neitu kan nih hi inhriat reng tur a ti a, ka thla chu a muang huai thei a ni. Hemi zan hian engmah kan tawk zui tawh lem lo va, kar khat dawn a ral leh hnuah chuan inchung chu rawn luah tur an awm nge an rawn ti fai vel a, lo luah lut vat vat se ka ti khawp mai. Inchung ten an rawn luah luh dawn zanah hian thil mak deuh kan tawng leh tlat mai le. Hemi tum hian kan luah laiah leh inchungah a ni a, a bikin kan inchungah a ni zawk mah. Lehkha kan zir lai chuan inchung chhuatah chuan kal ri kan hre leh ta. Hemi tum hian pangngai taka kal ri a ni a, thawm pawh a hriat chian theih khawp mai. Inchung lam chu ka u nen chuan kan hawi nghal a, an rawn luah lut a ni ang tiin kan inbuai tawh lo va. Thutthleng sei inhnuh inhnuk ri leh thawm chi hrang hrang kan hre nasa a ni. Nakin deuhah chuan i han en ve chhin ila. Puih te pawh an ngai ve a ni ang chu tiin kan han chho va, kawngkhar chu a lo inkalh miah lo va, light pawh a lo la eng vu vu mai. Bungrua chu pakhat mah a lo la awm lo va, inchhungah chuan kan lut a, pindan lamah chuan mipa leh hmeichhia inbe ri kan hre thei a, ka u chuan in awm em an ti a, thawm chu a reh leh nghal hmak mai. Puite in ngai em kan ti ve thung a, khua vang kal lai ang mai a ni, thawm chu a reh vawng vawng mai. Ka u ngaihṭha zan lo chu pindan lam panin pindan kawngkhar pindan kawngkhar chu a va hawng thuai a, kei pawn ka zui nghal a, pindan kawngkhar a hawn rual chuan tukverh pakhat chu a inkhar ri thuai mai a, kan va han phu dun kher em. Tukverh lam chu kan pan vat a, kan dak chhuak nghal a, engmah chu kan hmu lo. Tukverh a kan dah lai chuan inchung lawnna step ah chuan hmanhmawh deuh a tlan ri kan hre thut mai. Kan tlan chhuak ve nghal a, engmah hmuh kan nei lo, mak zo zai tak a ni. A la hma teh reng nen rukru nge ramhuai ni ta ang le. Mut pawh ka chak tawh hlawl lo va, kan in leh vel hi ka nel tawh lo a ni. Kan chhuk hnuah chuan kan mu ve mai a, kan mu fel chauh ang tihah bawk chuan kan bathroom ah chuan commode in tleuh ri kan hre leh ta. Vawi thum nge vawi li chu a tleuh ri ka hria a ni. Ka u chu a tho nghal a, bathroom chu a lo inkhar thlap mai. A pawt hawng nghal a, tumah a hmu lo va, current chu ti engin a rawn mu ve leh ta mai a ni. Enge lo ni kan tih chuan ka hre bik lo tiin min chhang ringawt mai a, mahse a awm danah chuan hlauh chu a nei ve ngeiin ka hria. Hemi zan hian eng thil danglam leh thawm danglam mah kan hre ta lo va, kan inchung tur te pawh an rawn insawn lut ve tawh. Pa ber hi Kohhran upa a ni bawk a, hei zawng hi ka sawi theih chi ni phawt se remchangah kan chhunzawm leh dawn nia. Chhawn kima bo dan mak tak mai chu ziaktu NDK Zarzoliana. He chanchin hi kei ai hre chiang zawk in awm nualin ka ring a, kum 24 khan amah Pu Chhawn Kima chhungkhat laina te zinga mi ina testimony a sawi atanga ka hriat chhuan ve mai a nih avangin ka hriat dan hi a dik tawk lo thei viau bawk. Mahse, unau thawnthu hriat pawh dang thin an tih ngai kha maw? Ka hriat dan ang ang hian ka han thai rang ve teh ang. Chhawnkima chu Champhai khawper hmun hmeltha kua piang a ni a, rawl thar a nih hun lai vel hian a pute khua North East Khawdungseiah an pem a. Khawdungsei hi Mizo zinga palian ber leh chak hmingthang Tumpanga te khua kha ni awm e. Khawdungseiah chuan nupui fanau neiin an khawsa ta a ni. Chhawnkima chu lo nei mi leh a ramvah nuam ti tak mai a ni a, tum khat chu favang lo kan pah a ramvak chu a bo daih mai a. Mi inthlahrung leh mi hmai zahna ngah tak chhungkua a ni a, tumah hrilh hre lem lovin chhungkhat laina te an tlawmngaihna avangin tlang thang lutuk lovin a bo atanga ni thawmna an lo lua thingkung hnuaiah an zawng hmu ta a ni. A bo dan hi a mak ang reng khawp mai a, an zawn lai hian amah an hmuhna thingkung hnuaiah ngei pawh a zawngtute an chawl a ni. Mahse chutih lai chuan thingkung hnuaiah chuan tumah hmuh tur an awm lo va, a bo atanga ni thumnaah chiah he thingkung hnuaia a lo awm tlat mai hi thil mak ve tak chu a ni phawt mai le. A bo dan chanchin an zawh chuan hetiang hian a sawi thin a ni. Ka ram kal hma tlai khan ka nupui nen kawmchar te inah lengin an fapa dam kawr kan nan chauhak rual vel tur ar pahnih kengin kan leng a, kan faten in an lo nghak thung a ni. Khaw thim thet thet rual velin in lam panin kan haw a, in kan thleng chu naupang ho chu an lo tap deuh par hlawm a ni. A chhan ka han zawt a, Mama chuan Nichin mai khan hmeichhe pahnih an lo kal a, Khawngei pa han ti a an ding reng a, pakhat zawk chuan kan tukverh zawn atangin min en reng a ni. Tichuan an chhuak leh ta daih a, sekawt rawlh an thlen chuan an lo hawi leh a, an hmel chu a sen vek mai a, lei pawh an dai ve miah lo, kan hlau lutuk a lo ti ta a ni. Thil chu an hmu sual vel mai mai a ni ange kan ti a, mahse ka ngaih erawh chu mak tak maiin a ngam zan lo a ni. A tukah chuan favang lo kan turin ka chhuak a, lo sul hawn hma deuhin kan vau luiah naupang lawm atan chakai ka man nghal e ka ti a, a lo tam viau mai ni. Tuibur hmuam ta chhung lekin tam fe chu ka man der mai a, hawn mai tumin ka insiam a, chutih lai chuan ka chhak deuh atang hian kuk rai rai thawm ka hre ta a ni. Kan inhlat lo hle mai a, favang lo kan an awm ve nih ngei dawn hi tiin pahmei tap tiah zet tura lian lungpui chungah meizuk siam pahin ka chakai man chu thangṭung hna phunin ka ṭawn nghauh nghauh mai a. Chutih lai tak chuan ka chhaka lui kawi ka han hmuh phak lo deuh lo deuhna hmun atang hian thawm lian tak mai hian tui chu a rawn dai thla bur bur mai a, savawm nia hriatna ka nei ta tlat mai a, ka inak sawk sawk a ka chhaka thing zar lian tak mai lui lam hawi a awn thla duh hnuai atang chuan lui chu ka zuk bih thla ta a ni. Ka thil hmuh chu savawm aw zawng a lo ni lo va. Mihring pian hmang ang tak mai tung chho a kal chi a lo ni a, a dum phan chual mai a, lungpui chunga ka thut lai khan min lo bih thla reng tawh ni ngei tur a ni. Lung bang lai tha veng vawng phen atang chuan ri mak tak takin a kut chang chu a tum ri noh noh mai a, ka awmna lungpuiah khan ka la awm nge awm lo tih hmu chak ni awm fahran hian lung bang atang chuan A kha tawk hian a dak chhuak zauh zauh mai bawk. Inhlat lo te atanga chhuk thlir ka nih avangin ka hmu chiang ngang mai. A ding lam leh vei lamah nau pawm pur mai a, sawhthing tuai loh ang mai hian an bawr chuai mai ni. Khatiang lui dung leh ram palai leng lung lungkhawk rawk tak karah khan tunu mah hian fa chumchia pahnih ngawt chu Pawm chunga lo awm ve ngawt tho chu va awm suh le. Ka awmna hmun kha a dam deuh ruih mai a, min hmu lo mai niin a lang a ni. Mihring pangngai tak a ni lo tih ka hriat avangin thawm han nei vakna chi a ni ta si lo va. Thingkung hnuaiah chuan tho si seh fahran pawh inzap buai duh lovin ka thu ngawi reng ringawt mai a ni. Lo sul haw hun veng vawngah chuan chu thil mak tak mai chu inti zalen fahran hian a kianga lungpui chungah chuan a per kai lawk a, a lam ta hluau hluau mai a, a khup chu a tuah tha tlen tlawn ngei mai. Tawk fang hnuah chuan lui mawng lam panin a chhuk thla ta a ni. Tichuan, thlam mual kawng atanga hawn mai thain ka hria, ngaih tha lo zetin thlam lam chu ka pan chho va. Thlam han pawh hma deuh si, feh kawng kianga thil kung lian zet dinna hmun ka thlen chuan mak tak maiin ka chau ta ngut ngut mai. Tlai sava riak tur thawm pawhin ka mit chu an kap meng zo tawh lo a ni ber mai a. Chutih rualin ka rilru erawh chu a fim hle thung lawi si a, ka mang chu a ang ru khawp mai le. Thil eng emaw rawn thleng mai tur awm ni hian ka hre tlat mai a, ka insang phek a, khaw nge maw tawhsual ka tawk dawn nia ka inrin tlat ni. Fe kawng hlun a ni bawk a, eng em ka ti lawng chu maw, he thing hnuaiah hian ka han innghat rih mai teh ang tiin thim hmul chhulh tawhah thingkung chu ka bel ta tawp mai ni. Ka thu fel hman chauh ang tihah ka thlang lama sul pik chu a rawn ri chho ta sun sun mai a. Thawh mai ka han tum a, ka ippui ah lai chu ka thawhpui zo ta hauh lo mai a, vawiin ka ram kal chu ka awm dan chu a va mak ngai ve maw tiin ka ippui chu ka han keu ang deuh a ni. Chakai lian tha zet zet ka hman ho kha an lo bo fai vek mai a, ka funna thangtung hna leh ka dum bur tlawng hi a lo awm tawh a ni. Chutih lai tak chuan ka tukhum zawnah chuan min rawn chhem tu awm ang mai hian a lum deuh pap mai le. Ka han leh hawi nak chuan rulpui lian lutuk mai hian min lo awmpui reng mai hi lo ni a. A dul inchhawng ding chin ringawt pawh kha ka fapa sawi thuama ai chuan a hniam bik hauhin ka ring lo a ni. Ka khur chhia chu a ni ber tawh mai a, rul ka hmuh tawh zawngah a la lian ber mai awm e. A thaw ri sung sung mai a, a ang pum mai bawk. A ka chu zawi muangin a chip tial tial a, a lu chu a ti sawng te zel a, a tawpah chuan Nula hmai hlai lam deuh hleitling zetah a rawn chang ta zuah mai a ni. A ngaihna chu ka hre lo hle mai a, khati lai ka awm dan kha ka ngaihtuah let hian ka pu Manthanga ui aiin a seh tuma a nat at vak laia a awm dan kha ka intehkhin ber mai. Mu leh mal ka nei hauh lo niin ka hria. Khawsikpui thluak lut an tih anga na lah chu ka ni hauh si lo. Kan naupan lai deuh, Aiduria ram kan neih kumah Pu Hauzika ramhuai hmuh dan chanchin an sawi nen lam ka hre chhuak uar uar mai ni. A mak ka ti ngei mai. Tichuan chu nula chuan, Taia, kan chenna min zui a ngai ang. Ro kan rel dawn a, chu kan rorel thu hla hre ve tur chein kan lal chuan a duh tlat mai che a. I duh lo a nih ngat chuan i mit hian i dam chhungin khaw eng hi a hmu leh tawh hauh lovang tiin min hrilh ta a ni. Ka nupui fanaute ka rilru ah chuan a lo lang nghal a, ka hlauthawng ngei mai. Ka tang nasa viau tak nain ka hneh ngang si lo va, kan lo mawng lama lui dung chu min zawh thlak pui ta a ni. Lui kama lung lian tak awmna zawn kan thlen chuan lei kaw zau tak mai hi lo awm a, a kaw hnuai lam chu khawi hnun ang maia chirh ban hian a lo inchulh khat tlat mai a, a chhung lam erawh chu chhun ni chat vang lai ang maiin a lo eng pawp mai bawk. Mi chu an lo tam khawp a, kan khaw mihring aiin an tam fe zawk a ni. Mahse ka mihriat ngai tumah hmuh tur an awm hauh lo thung a. Chu nula chuan min hruai zel a, in lian tak mai zawng lu ruh an khaina hmunah chuan min luhpui ta a ni. Mihring chu an lo tam ngei mai, an phun ri mur mur mai a, an thusawi awmzia chu ka man map lo a ni. A kha tawkin sahem hmin lian hleu hlo, naupang chutlang ken tia zet tur awma lian hi an sem chhen mai a, kei pawhin tlem chu ka hmawm ve nghe nghe a ni. Biakina inkhawm hi kan ang ber mai a, a hma ber dawhsana an hotu ni ngei tur mipa lian zet hi awm a, chu chuan ti hian a rawn sawi a ni. Hei le, zanina kan inkohkhawm chhan chu eng dang ni lovin kan chenna ramngaw hi mihring hmel eng ho ten an vat eng nasa ta hle mai a, chuvangin kan awmna tur hmun ram kan zawn a ngai dawn ta a ni. Han bei let turin an hmel hi a en em avangin kan tha a thum a ni zel si a, chu a chhapah an tawngtai nasain tihbuai an har fuh mai si a, kan awm zel thei ngang lo a ni a han ti a, a tlar hmasa lama thu mi pakhat chu a rawn ding a, Lalber heng ho zinga kan awm lovin khawi lamah nge kan awm chuan ang ni, tharum hmangin kan bei let thei mai lawm ni a rawn ti a, an Lalber chuan Tharum hmangin kan bei let thei aw kawng lo mai. Kan lam atang turin thlemna hun kan la nei a, chu hun chu kan hmang thiam hle tur a ni. Chutiang ni lova a rik rap zawnga kan inlan fo a nih chuan an lehkhabu kengin min hnawt bo diak ang a, khawchhak lama kan bel chhung sa thlem thluk leh chuan tur awm tawh lo ho hnenah kan kir dial a ngai ang, a ti ta a ni. An ngawi thuap mai a, tlar hnung lama nu pakhat chuan a dawhkilh a thlauh hlauh mai a, a ri chu a ring ngei mai. An lal ber chuan, Tun atang chuan ngawrh leh zuala inbeih a ngai ang. Khaw chhungah te lutin an inkhawm hmunah an rilru la peng turin an fate tih tleih loh dan kawng dap ula, Puitling ho awmna lamah mut chhuahna hlo theihin awih mut in tum tur a ni. An zai ho naah te, An inkhawmnaah te, an tawngtaina hmunah te leh an lehkhabu thianghlim an chhiar hunah te tihbuai dan tur inngaihtuah kar tur a ni. An lehkhabu thianghlima thu thenkhat inhmang tangkai anga mi hmui themthiam deuh hnenah pein chumi lehkha thu hmang chuan kohhran thenkhat in ti keh anga mahni kohhran chauh fak thiam tur leh huang danga beram ruk chhuah dan kawng in kawhhmuh zat zat tur a ni. Hun kan nei tlem tawh si a, theihtawp kan chhuah ngai a ni tiin uar tak chuan a han sawi a, an phur lutuk chu an haw haw dur dur mai a ni. Tichuan ka kianga nula chu hma lamah an koh phei a, lehkhaip an pe a, chu lehkhaipah chuan Kanghlai ram tih a inziak a ni. Chu thil chanchin chu dil chhuh takin ka zawt a, ani chuan tuna kan awmnaah hian hmai eng ho an tam tawh lutuk a, kan awm ngam tawh lo va, chuvangin phai lamah leh khawchhak lamah te kan pem darh then tawh dawn a, kei chu khawchhaka Kanghlai ramah ka han awm dawn a nih hi a ti ta reuh va, mak ka ti kher mai. Tichuan an rorel chu an ti tawp ta a ni, kan chhuak ta hum hum mai a. Ka chhuah lamah chuan nula khan min kalpui tawh lo va, ai mithlawn an sawi ang maiin ka khawhmuh chu a thim thuap mai. Keimahin kawng ka indap chawp a, hmun pakhatah hian ka chhuak hlawl mai ni. Ka awmna hmun chu khawilai hmun nge nih pawh ka hrethiam tawh hauh lo va, mahse feh kawng kianga thil kung hnuaiah ka lo mu reng kha a ni a, a ngaihna ka hre lo kher mai tiin a sawi ta a ni. He chanchin hi ka hriat dan a ni a, a kim chang lo deuh viau mai thei bawk. Thil mak ve tak chu ni ngei mai. Hetiang chanchin hi sawi tur hi a awm nual ang a, ni dangah kan ngaithla leh dawn nia.